Doctrinal Department zirlai zawng zawng te Pathian ni chi bei leh vek ule. Vawinia kan zirlai zir tur hi zirlai 25 na thlarau thianghlim pawimawhna tih a ni a, uluk deuhin kan lo zir leh theuh dawn a nia. Bible chang chhiar tur a rawn dah a, Johana bung thum chang nga leh Johana bung 60 chang 13 hei hi kan chhiar hmasa ang a, Johana bung thum chang nga ah chuanin Isuan a chhang a, tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che, mi tu pawh tuiah leh thlarauva an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lovang, a lo ti a. Johana bung 60 chang 13 ah, Nimahsela, amah thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang cheu, ama phuahchawpin thu a sawi dawn si lo, thu a dawn apiang chu a hrilh a hril zawk ang, thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang che u tih a ni. Evi leh Adama te bawhchhiatna avangin mihring te hi bawhchhiatna fa sualna nei chunga lo piang kan ni a, zirlai hmasa lamah te pawh kan sawi tawh a, kan taksa leh thlarau hi tih danglama tih tih thianghlim a nih loh chuan vanram lut tlak a ni lova. Chu mi tih thianghlimna, tih dang tih danglamna awm chhun chu Thlarau Thianghlim hi a ni. Thlarau Thianghlim pawimawhna leh hlutna Bible-ah tam tak kan hmu a, chung zingah chuanin point kan zirlaibu hianin point pasarih a rawn dah chhuak a, chungte chu vawinia kan zir dawn a ni. Pakhatnaah chuanin Pathian ram luhna a ni. Thlarau Thianghlim pawimawhna pakhatnaah chuanin Pathian ram luhna a ni. Pawimawh khawp mai. Lal Isuan mi tu pawh tuiah leh thlarauva an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lovang, kan chhiar zawh tak Johana bun thum changah khan a lo tih avangin Thlarau Thianghlim chu Pathian ram luh theihna turin a pawimawh em em a. Lal Isua thusawi Atang hian Pathian rama lut thei tur chuan tuiah pian a ngai a. Tuia pianna chu Isua hminga sual ngaihdamna tura hmithnim phum baptisma kan chan hi a ni a, kan zir tawh a, heng te pawh baptis tui baptisma chungchang te pawh kan hre fiah viau tawh turah ngai ila. Tuia pianna ang chiah a pawimawh chu thlarauva pianna hi a ni. Baptisma chu hnimphum chiah pil kan tih ang khan Thlarau Thianghlim baptisma kan tih chuan Thlarau Thianghlima inhnimphum, inchiah pil tihna a ni ni. Tuia leh Thlaraua pianna chu chhandamna kawng a ni a, chhandama kan awm theihna tura kan chan ngei ngei tur a ni. Thuthlung thar kohhran a lo din tirh khan Pentecost niah khan chu thil pahnih chu ringtuten an dawng kawp nghal a ni. Tichuanin pahnihnaah Pathian fa nihna a ni. Thlarau Thianghlim pawimawhna pahnihnaah Pathian fa nihna a ni. Tirhkoh Paula chuan, Pathian thlarau hruaia awm apiangte chu Pathian fate an ni si a, tiin Rom Bungriat chang 14 ah min lo hrilh a. Pathian thlarau thianghlimin a luah khah hian mihring thinlung chu a lo thianghlim thin a. Pathian thlarau thianghlimin a luah khah mihring a lo luah khah hian mihring thinlung a lo luah khah hian mihring thinlung chu a lo thianghlim thin a ni. Sual tih duhna leh ngaihtuahna te chu thlarau thianghlim zarah hnawlin a awm thin a ni. Sualin kan pian thar tawh hnuah Sualin min kalsan lo va, sual chu kan kiangah a awm reng a, keimahnin kan kalsan zawk a ngai a ni kan tih tawh ang khanin chumi kan kalsan theihna tur atana pawimawh em em chu Thlarau Thianghlim hi a lo ni. Sual tih duhna leh a ngaihtuahna te chu Thlarau Thianghlim zarah hnawlin a awm thin. Chu Thlarau Thianghlim thil tih theihna avang chauh chuan sual fa mihring chu Pathian fa kan lo ni kan lo ni thei ta a ni. Pathian fa kan nih chuan roluahtute kan ni thei dawn tih Paula hian min hrilh bawk a ni. Mihring te ah pawh kan fate kan hrin ni lo te chu roluahtu atan kan dah duh ngai lo va, chutiang tak chutiang chiah chuanin ih ro roluahtu ni thei tur chuan Pathian fa kan nih kha a pawimawh em em a ni. Chumi tur atanah chuanin Thlarau Thianghlim kha a lo pawimawh ta a ni. Pathumnaah thil tih theihna a ni. Isuan, Nimahsela, Thlarau Thianghlim chu inchunga a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang, a ti a. Zirtirten Thlarau Thianghlim thil tih theihna nena rawng an bawl theih nan Pa thil tiam Thlarau Thianghlim chu lo nghak turin a chah a, a chah ang chuanin Pentecost niah khan a lo thleng ta a. Isua'n a lo tiam ang khan a lo tiam ang ngei khan a lo thleng ta a. Tichuan tawng thar tein an lo tawng ta a ni. Chu thlarau thianghlim thil thil tih theihna zarah chuan Petera ten rawng an han bawl ta a, Pentecost nia ringawt pawh mi sangthum lai ringtu an lo awm belh phah ta a ni. Tichuan Jerusalem biakin kawngkhar mawi bula pian tir ata ke bai chu chawp leh chilhin A ti dam a, Petera khan Anania chu ram hralhna zep ruk pawizia a hrilh khan chawp leh chilhin a thi a, a nupui pawh a thi ve nghal bawk a ni. Ramhuai zawl ramhuai zawl nula aien thiam chu a kawchhung ata Paula'n ramhuai a hnawh chhuah sak a, tin Meleti thliar kara an lal ber Puplia pa khawsik leh santen chu a chungah A kut a nghat a, a tawngtai a, a lo dam ta a ni. Thlarau Thianghlim chu thil tih theihna a ni bawk a ni. Mahni mihring keimahni ropui nan chuan hman chi chu a ni miah lo va, hman chi a ni miah lo a, Pathian ropuina tur atan Pathianin a rawn hmang thin a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Palina ah chuan huaisenna a ni. Thlarau Thianghlim chu Ti tak, ti chaktu, huaisenna petu a ni a, Pathian rawngbawlna atan hian mihring huaisenna hi a tawk mai lo a, Isua an man dawn zanah khan Petera chuan a mihring huaisennain a khan daih a phawi a, Puithiam Lalber bawih Malka beng dinglam kha a sahthlak sak a ni kha. Chutiang khawpa huaisen si chu Thlarau Thianghlim a la chan lo vangin a zan la lain Isua chu tum thum ngawt a phat leh si a ni. Mihring huaisenna a ni lo va, Pathian rawngbawlna atana chhandamna, Pathian thuthlung la hre lo te hnena rawng va bawl theihna tur leh chutiang atana kan huaisenna tur a ni a, mihring kan mihring puite kan ngam loh te kan va ngam theihna tura huaisenna a ni lo a, Pathian rawng kan bawlna tur atana huaisenna a ni tih kha kan hre dawn nia. Pentecost nia Thlarau Thianghlim an han dawn takah erawh chuan huaisenna an lo nei ta a, lehkha ziaktute leh puithiam lal ber hmaah chuan, Keini zawng thil kan hmuh leh kan hriatte hi sawi lovin kan awm thei lo, an lo tih ngam phah ta hial a ni. Tichuanin huai takin Pathian thu an hril ta a. Paula chu Lustra khua rawng a bawl laiin Antioke leh Ikonian khua a mi Juda te an lo kal a, Mipuite chu an thlem thlu a, lungin an deng ta a, a thi ah an ngaih avangin khua ata an hnuk chhuak a, nimahsela a lo tho leh a, khua a lut leh a, hrehawm tam tak tuarin Pathian ramah kan lut tur a ni reng a ni tih tiin an zirtir leh ta a ni. Hei tak hi ringtu tam tak ten kan hrethiam lo fo thin a, engvangin nge hrehawm hi ka tuar bik Reng, mi tam tak ten malsawmna an dawng a nuamsa taka an awm laiin engvangin nge hrehawm hi ka tawrh bik reng tih te mahni inkhawngaihna te a lo awm thin a. Heng hian Pathian min hlat tir thin a, tunlai tha laiah Pathian heng avanga an hrehawm tawrhna avanga Pathian awm ring lo te pawh an lo pun phah a ni. Ih chuvang chuanin kan fimkhur a pawimawh em em a. Rawng, Pathian thuthlung, Pathian chhandamna, Amah nen kan thlen theihna tura chhandamna thuthlung min pek puang chhuak tur hian huaisenna hi a a pawimawh em em a tih kha kan hriat a pawimawh a chungah chuanin Pathian rawng kan bawlna kawngah hianin hrehawm tam tak tuar tur kan nei a ni tih kha kan hriat a pawimawh a, hrehawm tuar peih lo ila missionary te pawh hian Pathian rawng an bawl peih miah lo ang. Chutiang chu a ni a, ih chu chu kan chhandamna tur atana Pathian rawng kan bawlna kawngah hianin kan huaisen kha a pawimawh em em a ni. Mihring, kan mihring puite laka kan huaisenna ni loin Pathian rawng kan bawlna atana kan huaisenna tur a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Pangana thlamuantu a ni. Thlarau Thianghlim chu thlamuantu a ni. Isua'n, Tin, thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa-in ka hminga a rawn tirh tur khan, chu mi chuan engkim a zirtir ang cheu, a ti a, Johana bung 14 chang 26 ah. Thlarau Thianghlim chu thlamuanna a ni a. Ringtute hian Krista hnung kan zuinaah hlauhna leh lungngaihna kan tawh chang a awm thin a. Mihring nun hi Thlamuan ngai kan ni a, thlamuanna kan zawn avanga sakhaw hrang hrang pawh hi a lo awm a ni a. Lungngaihna te, manganna te, thlaphanna kan thlaphanna te kan tawh huna min thlamuan turin Isua'n a thlarau thianghlimin min chen chilh thin a ni tih kha. kan hre dawn a nia. Paruknaah thutak hriattirtu a ni. Thlarau Thianghlim chu thutak min hriattirtu a ni. Isua'n Nimahsela amah thlarau dik tak chu a lo thlen hunah chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang che u a ti a. Tunlai thalai teah thlarau thianghlim ka dawng inti si, Pathian thu lam zir peih miah lo, chhiar peih miah lo, hmasawn tum miah lo hi kan tam em em a. Chuvang chuanin mahni theuh hi kan infiah a pawimawh em em a. Pathian thu lama tuina leh Pathian lama Ih, Pathian thu chhiar peihna, Pathian thu zir peihna, ih, kan neih chuan si loh chuan kan thlarau chan kha eng thlarau nge ni ang tih kha keimahni kha kan inchhut a pawimawh em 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 a ni. Thlarau Thianghlim chu thu taka min hruai lut tur luttu tur a ni tih Isua'n a lo sawi a. Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thlen a, Thlaraua chhun kha an nih takah khan Isua'n a lo sawi lawk te chu an hre chhuak leh ta a. Thutak chhandamna chanchin tha Isua chanchin, a thihna, phuma awmna leh a thawhlehna thu leh Isua Pathianna thu te, sual ngaihdam nana Isua hminga baptisma chan a tul thu leh Thlarau Thianghlim dawn a ngaih thu te chu Thlarau atang chuan a lo an lo hre fiah ta a ni. Paula chuan Pathian tisa a lo channa chu thufing inthup he khawvel roreltute pawhin an hriat theih loh Thlarau atanga hriat fiah tir an nih thu a sawi bawk a ni. Pasarihnaah chuan a tawp bernaah Thlarau Thianghlim chu chhinchhiahna a ni. Paula chuan Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhiahin in awm kha. Tin, Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u, tlanna ni atan chuan amahah chhinchhiah a in awm kha, a lo ti a. Chhinchhiahna chu Thil reng reng a neitu ina ama ta ngei a nih zia tifiah tura chhinchhiahna a siam hi a ni a. Mihringin chhinchhiahna kan nei angin Pathianin a mite min chhinchhiahna chu Thlarau Thianghlim hi a ni. Pathian chu Thlarau a ni. Johana Bungli chang 24 ah a lo ti a, Thlarau Thianghlim changtu chu Pathian fa a ni. Thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va, nimahsela Thlarau chuan rum sawi hleih thei loin min tawngtai sak thin tiin Paula chuan a lo sawi bawk a. Mihring nihna pangngai hi vanrama luhpui tlak a nih loh avangin a tira kan sawi tak ang khan Evi leh Adama bawhchhiatna avangin kan lo pian tir atangin Bawhchhiatna, Mevi leh Adama bawhchhiatna avang mihringte hi bawhchhiatna fa sual nei chunga lo piang kan ni kan tih tawh kha. Chuvang chuan mihring nihna pangngai hi vanrama luhpui tlak a nih loh avangin Pathian Thlarau Thianghlima tih thianghlim kan ngai a, thianghlimna kan chan hnu hian Pathian rama lut tlak kan ni a. Thlarau Thianghlim chu kawng tinrenga min tanpuitu leh min thlamuantu a ni tih kha chiang takin kan hriat kha a pawimawh em em a ni. Tuiah leh thlarau a Pentecost mite zingah pawhin tuiah leh thlarau a ka piang tawh inti si. A par tan leh a phaw a phaw vuak ringawt hlimpui ih baptisma changa duh tawk mai. Harsatna leh manganna a lo thleng lo thleng a lo thleng a, tin ih kan thil tih tha lo te thlah thei chuang si lo. Hetiang hi Kan tam em em a, chuvang chuanin ih tuiah leh thlaraua pian thar tawh hnu hianin tuiah leh thlaraua piang thar tawh te nun dan tur hi kan zir kan inzirtir tam hi a pawimawh em em a ni. Kan sawi tawh ang khan sual hi khawvel kan awm chhung chuan a awm reng dawn, keimahni zawk hian kan kalsan a ngai a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em a. Chuvang chuanin kan sawi tak ang khan thlarau thianghlim pawimawhna Chu Pathian ram luhna a ni a, Pathian fa nihna a ni a, thil tih theihna a ni a, huaisenna a ni a, thlamuantu a ni a, thutak hriattirtu a ni a, Pathian fa kan nihna chhinchhiahna a ni. Pawimawh em em a ni. Chuvang chuanin kan hriat chian a, kan nunpui a, Pathian hnen thleng ngei thei tura kan nun kan inbuatsaih thar kha a pawimawh em em a ni. Tichuanin kan zir chhuah te hi panga a rawn dah a, kan chhiar chhuak leh ang a. Evi leh Adama te bawhchhiatna avangin mihring te chu nu pum chhunga kan awm lai atangin sual fa kan ni. Pahnihna, Pathian Thlarau Thianghlim kan dawn, kan chan emaw hian Pathian fa kan ni thei chauh a ni. Pathumna, lungngaihna leh manganna kan tawh huna min thlamuan turin Pathianin a Thlarau Thianghlimin min chenchilh a ni. Palina, Tuiah leh thlarauva pianna tel lo chuan Pathian ramah luh theih a ni lo. Pangana, Thlarau Thianghlim chuan rum sawi hleih theih lovin min tawngtai sak thin. Tichuan, zawhna panga a awm leh a. Pakhatna, Pathian Thlarau Thianghlimin a luah khah hian mihring thinlung kha engtin nge a lo awm thin kan tih chuan mihring thinlung chu a lo thianghlim thin. Jerusalem kawngkhar mawi bula Peteran damlo a tihdam kha eng ang eng anga na na nge a nih an tih chuan piantir ata ke bai a ni. Pathumna, Meleti thliar kara an lal ber kha tunge? Meleti thliar kara an lal ber ber chu Puplia pa a ni. Palina, Peteran a beng dinglam a sahthlak sak kha tunge? Puithiam lal ber bawih Malka a ni. Pangana, Pathianin a mite min chhinchhiahna kha enge kan tih chuanin Thlarau Thianghlim a ni. Khang zawng kha vawinia kan zirlai kan zir theih te chu a ni a, Lalpan malsawm rawh se. Amen.